movie tan na chuan meiche pakhat a ming yo ti lo langin ani hi K-pop star ani yo hi tuna chuan K-pop industry a chuan meiche star larber ani bok pon lama chuan chapole swalmel tak nima se chung lama chuan a fel he thung a manager sia jen po alo tel ve ti chuan mun pakhat sola tanga hlatak lo langin chuta chuan a fence ru tak Eugene chu a cheng Eugene chu kumsom panga ni in middle school kalai ani yo fen ru ber ani thule a masa ber le a to ber ani don ti asoi Eugene dream chu sola kala yo ma a awazai le ama anga star ni ve chu ani an class a chuan mi pa jian ti mingpu hi a om ve a jian chu mi fing tak nima se paisa adu hle thil hote te a paisa la in school bana a cycle a khaltir te chuan paisa ala zel bok a phone battery te chu mi bula a hral he thil ti awang hian Eugene chuan ma ni masial taka angai Eugene chuan competition pakhat mu in chuta telve tur chuan a zai lai video a record tur ani ma se camera tha ani silo a classmate te hriat a lau bok si camera tha a video lak sak thei tu chu jian chau ani jian chu du amin masial tak angin langma se athil ti phe na chuan apa misual tak om in a ho vele apa chuan soisa in anun na hial po alak mai a hlau thin paisa a khol na chan chu apa tlansan adu wang ani nikhat chu Eugene chuan jian chu paisa pe in music video min siam sak anga I edit bokang ti chuan yo website da ka upload ang ati an panhi chuan video chu siam antum Eugene chuan yong pangpar du zong nia a hriat te chu mangin a in buat se na sa hle ma se jian chuan chu pangpar chu daffodils nilovin alupar daffodils ang tak ani thu a hril ti chuan jian chuan video chu siam sakin a edit sak bok jian chuan a thik ani ti hrilin Eugene chu anun azalen ba ka lim takin anun amangani ati ma se Eugene po chu chutiang alo ni bik hau lo apa po chu paswal tak ni in zuari chuan Eugene chu a soisan sa thei hle album lo lak khom ve te chu ti chiat sakin hreom takin asiam thin engtika ma star ini ve ngai lowang ati bok ti chuan Eugene chuan police a khol pha hial jian chuan a video siam chu Eugene pek tuma awakal lai tak chuan anin vela chuan police an lo om treu Eugene taksa a hliama mu chuan ama ang tho hreom tuar ve ani ti a hrethiam hal police zinga chuan jenapa misual tak chu alo om ve awang chuan chutiang Eugene in apa laka police a ko chu enga ma alo ngai lo thataka om to tur le ngeidam dila apa nen in rem vat turin a hril voi khat ma apa laka police call to lo turin ati tlaya restaurant a chuan video pe turin akala ma se Eugene chuan enga ma alo ngai to lo angai san em yong zai lai chu enin ani po chu an thliar kara tanga chuak ve tho ni in solapan hnuah mingte thlakin anun adanglam vek ani ti a hril ama anga chua ve chu du he ma se a thla te chu tansak ni mai hian a in hria jian chuan tuar thei to lovin a video chu a upload saka number ada tel bok yong chuan a video chu alo en a background te chu an khwa ani ti a hmu chuan Eugene chu an open lai ama ang mai ni hian a hria ti chuan chan spek atuma yong po chuan agency dang zom tur zongin a hmu zo lo ma se a manager chuan ka agency I zom tu angem ti in alo zon yong chuan alo rem ti ma se a agency thara chuan a album chu million som ni an ral hling ani chuan share anei ve angai ti a hril sejian chuan ani ang star lian tak main chutia a offer te alo pom sak chu alom hle lelama Eugene chu thlan ni in jian chuan call adong Eugene chu biak tirin ani chuan a video chu nuamati wanga siam ani thule sola chuan kalatum lo thu hril a chung rila chuan beidong to hle in apa lakatang azalen thei chu aringlo jian chuan ator ang tho tuar ve ani awang chuan a hrethiam hle Eugene hena chuan a address hrilin kuthak ani le chuan adu huna a ina akal thei thu hrilin tukver pola chuan vei ni lo kikla ti chuan ka veng him che anga si ola ka hruai ang che chu ka thutiam ani ati
soyang chia in zana chuan UG pa chu rui chungin alo hole UG chuan puitu anei ti hria in atlan chuang hal de jen tukver avakik chuan alo ngak sa reng ti hriat takin in paisa diamin alo chuak UG chu kehlapin ala om sol kan thlenuna adang ka leisak don chenia ati anpan hi chuan dairy station a omin sol anpan na tur ticket chu an nei to zinga chuan UG pa chuan abawani ti chu ronhria in huntina azong hal jen nen an mu thu lo hrilin dairy station lama chuan akal jen chuan UG ni pa thinrim taka local amu chuan UG chu ama in azin kong chun zom turin ati sol an thlen chuan yong anga aming thak tur le an khwami zong zong le ama ngei po chu thengil turin ati jen chuan yong manager chu lo be fel to in an thlen na tur po ati fel sak to an thlen na tur mun chu hrilin akalsan ona chuan UG pa chu lo omin jen chuan alo dang UG pa chu apalianin achak hle jen chu soisa in afanubula kalatum jen chu nataka soisak hnuah afanu chu avamu UG chuan alo tlan chiasan ti chuan UG chu tuya azwang thla chumi hnuah chuan achan chin hriat tur a om ta ho lo chanchuak tu pol te po chuan arwang po an mulo ma se UG chu thliarkar pakhata lo omin adam chuanan na sataka abai angai ti chuan thliarkara chuan wa kualin jianin alo hril to alu pangpar chu avamu alom hle ti chuan zoi zoin thliarkara dam chuadan chu athiam vezel nikhat chu ruang mu in apa alo ni apa laka zalen chu du ma se chu tiang thil thlen chu adu bik lo kum alo liam chuan UG chu ama chawin thliarkara chuan omin dam chuadan alo thiam vezel le lama sol lama chuan unaw mi pa pahnih omin chung ko du om tak ani pakhat chu ming ni in pakhat chu liang ani thung ming chu reporter ni in liang chu producer ani an panhi chuan volunteer a thok chuak ni in thliarkar pakhata an vakal ma se chu ta chuan meiche pakhat kumtam tak chanchuak tu ngak chu a om ti an hrelo ming chuan drone chu thlo kwal tir velin UG omna awa thleng UG chuan chu tiang chu ala mungai lo a chan chu abong hnuah chau chu tiang chu a om wang ani ti chuan man tumin a drone chu aman nu chuan mingpo chu a drone omna lama akal UG chuan hunenge mo chan mihring a mu to lo awang chuan chu tiang mihring a mu le mai chu alom hle kuapa in a trap zoi zoi ti chuan UG chu chan chua anita eitur tuitak a ite chuan a hlim hle a chan chu alu bak a engai lo wang ani hun reitak chung thliarkara atan to awang chuan nun phung po a hrelo hle atan chuan thil thar atam hle kumno pang tak ani la yang kha ala ni emo ti mai tur ani liang chuan a pheikhok chia a mu chuan a thar a pe mingpo reporter ti taka a chanela chuan UG akom na chu alo da chuak UG chu engwanga an thliarkar chu chua san nge ani ti azot UG chuan a chua san chan chu yongwang ani ti asoi damdoi na tang a chua hnuah chuan omna tur a hremei lo jian zon atum ti chuan ming nen an khwa an valet apa restaurant awa mu chuan midangin an lo en kol to chu apatea ani ma se chuta awakal chuan an lo pei chuak apa ta ani to lo baka an restaurant a chu sak chu an lo hlau ma se UG chuan jian azon thu le mu adu thu asoi ti chuan dora chuan in komin jian chuan hun rei tak chung azon thu le apa nen po anin ti boi pha thu te soin dan hial bo chia in atlan bo to thu an lo hril jian chu adam nge athi to ti po a hriat lo UG chu a hril hai hle ti chuan sol lama kal chu adu hun rei tak thliarkara atan to hnuah an kholama om zenei lowa let le chu adu to lo ming chuan khonga in anin chung ruaka chuan arukin a om tir eitur tui hnai tak amu chuan UG chu alom hle hun rei tak chu tiang chu ai to lo jian chan chin chu ming ne na a hril hnu chuan ming chuan jian chu ama ni in a in hria a chan chu high school nulama kha chuan engma hriat to lo wang ani ming chuan a unau pa te chu mihrang ang mai in a mu ba ka UG chu a hriat lo in po na thuk tak nei angin a in hria ma se jian ani lo thu le drama en tlem turin alo ti le lama yo chu alo ta cheto hle a ming than na le a lar na te a chuai mek awang chuan zu in le meizuk te alo ching to
mun te nawa chau zai thinin tuna po program ani don mek ani Eugene po chu yong mu tumin akal balloon ring kengin atlei rolaya yong fence ten an man thin ani ming chuan akosak dan a en chuan naupang chia ang mai alani amun awatlen chuan alo in bua sei mek ma se an song chu alo chia yong chu ataka zai to lovin playback chawin alo zai thin to chu wang chuan zai tur an lo zong mek Eugene chuan stage nunga kalo zai anga yong chuan alo phun pui theiang ati ti chuan yong alo chua chuan fence ten balloon ring an keng chu amu a fence ru tak UG lo ti vek ani azai nal em awang chuan yo o tak tak tura an ngai thataka azai zo hnuah chuan Eugene chu avamu a hming a zot Eugene a hming a hril chuan a kwa chot Eugene po chuan a dream chu a ti hlotling ve theita ti chuan hun liam to lo langin Sheijian chu miten om tak mai ni nei alo ni a company thar din chu alo thang zela a top alo ni chuan yong chu a thlo thladei mai a chan chu yong album chu million som ni an thral thlin trap to wang ani chu a thlengani chuan an company share chan ve chu yong mingin a om don wang ani ti chuan yong project zong te chu atum reng wangin ati chia sak ta vek yong nun chu ti chia sakin ba anga ba ka zungol veya siam bok ma se a performance zo tak chu a that em awangin liang thona company ho to pa chuan yong chu alar le don ti soin an company a laklu adu yong chu adin mun that lo lai tak ni in zailam po ati theivak lo UG omna lama kalin awamu an pahnia an omlai chu liang chuan mu in ming chu tinge arukin UG chu omna tur ipek ti in azot ma se liang chu angil nei em awangin thatak in a en kol yong po chu aza hle yong le UG te chu ti dunin Eugene chua inti hlum atum thu te a hril thlir kar tang chuan zuang thla in inti hlum atum ma se vurbom chu mu in hria chian achak em awangin a chuak le a han en chian chuan a chunga ramen noodles thito hi alo om hun reitak alu rangot a i to hnuah chutiang a i le thei don awang chuan ai ma thi chu adu lo le na no a ti chuan noodles chu ain inti hlum adu na chu thulin a khovel nom taka khan let le adu yong po chuan Eugene ne na ama chu vurbom ang mai ani thu chu a hril a performance zo a mu chuan a hun le to a alar na te chu nei le adu lelama jia pa po chu security card lo ni in jenin alaka case a file awang chuan a hna alo chan tuna po a life insurance chu alo boi pui mek ani Eugene aron le ang chia chuan afapa po alo le aring ma se paril ru chetak ani awangin afapalaka phubalak chu atum ma se chu pa chuan jian chu thukru in apa mu le lo nan alo veng hi alo ni Eugene le yong te po chu zu inin an lo hlim le ming nu le pa te po paisa pe in Eugene an chen dun thu hril an ru awang chuan Sheijian chu video call velin album chu tamtak an hral hnuah chuan star ani le anga Sheijian chu apai thlak tur thu alo hril ma se jinglama alo har chua chuan a in chir hle Sheijian chu call in ngeidam adil Eugene chu audition ti tir ve turin angen alo thlang talo ani po in auditiona til tir ve ram tur chuan angen idol tur chuan a upato ti te soin chuti chung chuan angen na ti hlotlin sak turin angen ram Eugene chuan chu alo hrevek yeongin atan thei top a chua ti amu atuka chuan an company a chuan a hruai ta chuan RJ entertainment ti chu mingdangin alo in thlak RJ chu yong nickname ni in chutiang thil chuan ati lungnur hle ma se Sheijian chuan Eugene chu audition alo ti tir du haulo Eugene chuan ponlama ngak tura ti in an panhi chuan in hauzui Sheijian chuan Eugene chu yong manager a chau ada thei thu alo hril Eugene chuan athu sui chu alo hravek Sheijian chu midoi zip tak ni in yong chu alar le anga album te hral company share chan ve chu a chu sak mayang ti a hlau ani ti a hrethiam aril ru ala no pang awang chuan hlau mi alovin avalut ti chuan idol ni adu to lo ba ka akumatam to ti soin yong manager ani ang ti avasoi ina chuan Eugene chuan yong album chu million som ni hral turin engsan nge langai ti in alo chut vel a manager kani angin lar le turin kapui don ani ati liang chuan yong manager ini chuan kamizon lai ini chu
ti in an company in yong chu an kom du thu a hril yong po chuan thinrim takin seijian te meeting na avakal atar mi chu ti chiat sakin fing takalan nan i vua mai meya ma se i fing lo ati ti chuan an vai ma chuan ka contract a kalbam chu million som ni ral chua ani chuan company share chan ve hi kata ani anga CEO kani ang ti in apuang ma se seijian chuan thlakhata an contract ral ma in engtin nge chu tiang za chu a ral chua manang ti in chu tiang ati thei chu aring lo yong avale chuan seijian chu chona lian tak pe ma se engtin nge album chu tam tak a ral thayang ti a hrelo Eugene localin so lian taka som ani thu alo hril yong chuan jian izong ani ti ka lo hria voi khat chu kanin moto a ka fence pa nga emo ka ti a ma se alo ni lo ani chuan lekha min pe in Eugene ti mingpu i mu chuan i ku adon nia a chan chu ama chu i fence ru ber ani ti min hril a ma yong in a perform zo a Eugene a ku chan po kha jian wanga thleng alo ni chu thu a hriat chuan a hnuk a ul hle a zaya piang chuan a o anal em awangin ming le liang te chuan an lo ngai thlathin yong chuan an so tur chungchang chu liang a soipui ti chuan message pakhat chu a manager dan so zo a hnu chia du thu a soi ma se liang chuan mimal nuna kain rol tur ani lo ati chu vele UG localin ka mimal nun ani a poi ka tilo aranti UG chu liang thian ni tum hle ma se UG chu amizia adangin a hna chau aril ru ape UG chuan liang chu production ani wangle paisa ani wangin a chapo ani ati keipo paisa nei ve ila chu tiang hian kaum ve ang ti in thinrim takin a om minganu le pa te chuan part time a na thok tur an du ti hria in Eugene chuan paisa khol nan an na chu a thok liang chuan Eugene chu call in tuna chuan phone i nei to boka email siamang che chu ti lo chu engtin nge file ka thon theiang che ati anin biang na chu ming chuan lo hria in a tong dan chu suala ti hle liang chu ava hau reitak thlir kara a om to a engtin nge dikhan i tong khum thei eitur ka lei sak che ma se tuna chuan ka pelawang che ati ti chuan eitur chu la in a ho ina chuan Eugene chuan na alo thok keima chawa thil ei chu anuam lo ti in thil ei puya asom ti chuan an panhi chuan an ei dun Eugene chuan tinge jian hian min mu atum mia lo ti in azot Eugene chuan kalo let hnuah kalo le thu hi adarna sa to hle a tinge min la mu mia lo le ti in angui le ma se ming chuan keima ang thovin a boy ve ani ang keipo high school malama thil thleng ka hreto hleine ti in alo hril chu thu a hriat chuan Eugene chu aril ro a hadam sot mai clear kara chuan keima chawin thil ka ei thina a hre om lo tuk sawa pakhat thian kaneya ka thil ei apiangin a local ve thin nangpo ma ni chawa thil ei i hre chuan min hrilla ka local zelang ti in a hril lelama seijian po chuan chu so anei lo nan alo bei ve ma se an thlan tho awangin arasatna siam sak atum le ama producer pakhat chuan chu angai na lo hle a chan chu alar wang lai chuan aswal ve thin em wang ani borok thiang lim adu awangin bangte chu an ti chiate angai thin ti chuan in aso nei na tur awa thlen chuan seijian chuan engkim chu thatakin alo ruaman ama promo na turte alo siam ma se Eugene chuan athanga ok du reng su keipo thliar kara ka omlai khan thei tui mel tak ka eya ma se kadam lowa ka thi pha trep ani ti in a hril seijian po chu thei ang chia chu ani ati yong chu a hrok wungin a doctor ti lo chuan tu man an hrelo chu wang chuan a o te chu tun ma a phato lo hle anti dan ngai bokin Eugene chuan a zai sak le ma se Mr Park seijian tan mirin om tak chuan chung te chu video in alo lavek ma se so a in tran chuan engkim chu thatakin akal vek Eugene chu stage nunga lo zain chu mipui ma a om ve thung a fence te chuan atlei rol o chu nal anti hle so zo a chuan chuan a manager Eugene chuan jian ti mingpu a zon thu le jian chu a om ve ani chuan Eugene chu bevat turin angen chu jian pa chuan alo mu ming chuan pangpar le kha dongin jian hne na tang ani thu le Eugene chu subway station a mu adu thu aron in ziak Eugene chuan chu thu a hriat chuan man mo takin ming awa mu Eugene chuan reitak anga to a first lap chu awa mu thei don ta ma se ming chu angui hle
chan chu ama hi jian ni alo in be seiwang ani ma se liang chuan engtin nge jian chu ama tak ani ti ihriat ti in azot chu vele UG bula kalatum chumi hnuah chuan a hnabuai pui le in pa pakhat in a fapa a haulai chu a hria chu vele a hriat thin aw ni in angai ti chuan thil hre chuak in apa in alo soi sa thin ani ti a hre chuak ti chuan ni kho hre lovin atlu a har chua le chuan a hriat na chu a tak ani ti a hria a omzia chu UG ko tu chu jian ani lo ti a hre chuak yo po chu sejian mutur chuan akal sejian chuan he company hi rim taka thok chunga ta din ani a ikuta a om karem tilo I album po kada bo to chu wangin an thal chuak to lawang ati yo chuan isual emo kati a ma se chu aina sa chu ilo ni hi ati ve sak chuti lai chuan UG po subway station a alo om mek ta chuan jenapa alo om alan dan chu a lo om hle UG chu tlan chia in atlu a ma se roin ko tha mi pakhat localin aron hruai dei jenapa chuan a uma ma se an biru man lau UG chuan jen ini MT in azota ma se a mela ti lan chuan liang alo ni liang chuan tinge min an ko che chuan ikal ri ngot itan po a lo om thei asin mingin heta I om ti min hrila chan tur chen karon kalani hi ati ti chuan a ko chu a hak tir taxi a chuan UG chuan engwanga tran pui nge ani azot ma se ling chuan chang du lovin amu thil san ming po chulai hmuna chuan aron thleng ve chia UG chu ko lin ani chuan a him ti alo hril jian nilova apa aron kal thu a hril bok mingin a hmu chuan a mel chu a hriat hnu a ang hle ti chuan zui ru in a chen na a zong chuak ming chuan anun chu atak ani em ti po a hre thiam to lo UG chu callin ani po chuan a hmu thei ti soin a chukthla alungai mel a hmu chuan ani pon nom lo ati hle ti chuan UG dara chuan a drap in lama chuan ming chuan apa laka FIR ji alu atum thu a hril a chan chu meichia khoi atum wang ani ma se liang chuan alo phal lo fiana kan nei hlei nem ti in alo chang liang chu thuruk lian tak zebruk nei ang mai hi ani atuka chuan ming chuan UG phone a chuan emergency number a chuan a phone number ada a chungte number po chu ada tel bok UG po chuan min mamo ani chuan karon kalwadang alo ti ve UG po chuan na thok le driving license te po nei to in alom hle ma se yo album zong hral tura anda chu an pe chu awang chuan a thin rim hle sejian huturin akal ma se Mr Park avamu ani chuan yo chu zailovin UG vek ani ti video a record na chu alo nei engti khuna po blackmail thei reng ani yo po Mr Siva muturin akal yo album tam tak chu agency contract noya chuan chua alo ni to yo chuan a album te chu chua le turin angen ma se Mr Siva chuan kalo ngai to adon nia ati ka fanu te in nei na aron zaila thil pek thatak lo keng bok la ati yo in agency a chua san nu chuan Mr Siva sumdon na chu lo tlachia in an contract atom nuwa anin kar chu alo thato lo hle yang chuan zua interingot zana rui taka a omlai chuan konga tlu in UG chuan aron mu in nei na chuan kalin thataka an perform tur thu a hril ma se yong chuan keima ang bok in ami izai le ang ti in alo thin rim hle liang po lo om ve in UG chuan yo chu misual ani lova a thin rim ve mai ani kha alo ti ti chuan an som na le kha thler to chu zom khomin in nei na mun tur chu an the thei ti chuan yo manager ang chuan vakal atum kornal tak ho in liang chuan athla UG chuan subway station a minlo ngak minda mairo ati chuan keipo som kani ve thowa chuwang chuan a hmuna kada ang che ati akia harsatna anei ti hria in bandage ape UG chuan angai to ani ti chu a hrethiam le lama jenapa po chu security card ang chuan anna alo thok le ming chuan lo zui ru in athil ti thin le arotin te chu thla ala insurance agent po chu jenapa muturin alokal jenapa chuan jen chu alo let le nge yang ti soin ala zon reng thu a hril chu agent chu jen classmate thin ni in jenapa chu jen theihil turin alo ti adam po arin to lo thu a hril
ma se jenapa chu angoi reng aril ruwa chuan ruam hanna ala nei ta ram in nei na chuan UG po chuan yowin athil pek tur pangpar chu alo da se jem po chuan Mr. Siva chu lo mu in yong album chu chua sak lo turin alo ti UG in Mr. Siva amu chuan ami hriat nu ani ti asoi liang chuan engtika mo tin alo zot Eugene chuan kan thlir karami ve tho ani ati ti chuan yo kolin chumi hmuna kal tur chuan ati iron kal lo ani chuan in chhir don nia ati an thlir kara a omlai chuan Mr. Siva chu a music zirtir tu ni in a hna te chu yo in sol a thlen thei nan le star ani thei nan a ban san vek ti thu a hril a hlo thlin thei nan a engkim a hlan ani yo in a hriat chuan a in thiam lo hle UG chuan Mr. Siva thil ti awang chuan a chung te pon an kal san vek thu a hril yo chu hmuna kal tur chuan a ngen le kan zai du nanga a kisang lai chu keiman karon savekang ati yo po chu hmuna kal tur chuan aril ru asiama a hmuna chuan an pahnih chuan zain yo in atlin lo lai chu UG chuan aron zai sak thataka an zai zo chuan Mr. Siva chuan lom thu hrilin anin hriat thiam lo na te chu are ta ama an in biak na khan sejen chuan Mr. Siva chu poisa tam taka lo tham tumin a company a po din hun thatak a chan thei tur thu alo hril ataka chuan engma atingai don lo album chhuwa thal le chu tilo turin ati ma se Mr. Siva chuan nanganga ma ni masial hi ka tho pui lowang ati yo po i hmang tangkaya a hnuah i thlo thlale a keipo naktu ka engting nge min ti ve ang ti in a le kha chu alo sign sak du lo ti chuan meiche pakhat lo langin a hming chu enia ani hi RJ Entertainment na star lian tak ni in yongin abik taka azir tir thin ani tuna ri chuan a agency a chuan star lian ber ani bok zana chuan UG chuan ming mu in ming chuan commission hi akal tluang ani chuan jian ka hmu thua yang ati chu thu a hriat chuan UG chu a hlim hle aladam MT in azot ming chuan aladam thu le tuna ri chuan ama alaron in lan ngam lo thu alo hril in lama chuan UG chuan minganu thu soi chu hrefu in jianin anu soyang a soi thin nen chuan a in ang ani UG chuan jian ti mingpu i hrenga yem isayang chia hi anuin a soi ve thin ti in azot ma se lo pe helin herama hi chuan an fa te ti khan an hril vekang chu ti in alo chang dei zana chuan ming chu apa che na avakala chabi pot noya ada chu la in a ina avalut a chunga chuan hunenge mo chan omve to ni mai hian a in hria thom hria in apa emo ati ma se a han mu chuan liang lek alo ni angai tu awangin alo zui ru hi alo ni ming chuan chung ko thalak mu in chuta chuan a unaw le apa te chu anom lo liang chuan thudik hrilin unaw an ni thu le an pa in a soi sak thin thu a hril nikhat chu apa in anu a soi sak lai chuan a unaw pakhat jok chu alua natakin avwa chuta tang chuan a hriat na a hlo pha chu thu a hriat chuan ming chuan jian chu ama ngei ani ti a in hrechiang ta ming chuan ama chuan ka hlau thina tuna chuan kein veng ve thei to lom ati ma se liang chuan lo khap ngal vatin engma kan ti tur ani lo kan chung kwa a chevekang mangai taka min en kola nun thar min petu hi kan tin tur ani lo ati UG po chuan mangchia alo nei mek amumanga chuan thliar kara chuan lo omin ramsa hian alo chu ramsa chu enia entirna ani liang le anu po anlo in bia anu chuan a hlo mel hle a chan chu apa bul hnaya emo UG hnaya chuan kal to lo se adu ani lelama Mr. Siva chuan yo chu thulom om tak alo hril album te chu chuanon le ni in million chuang an hral chuan a company share te chu nein sejian laga phuba ala thei don ani ming po chuan UG chu drive pe in jian chuan nupui nein hlim takin a om to thu a hril UG chu yo hne na kalin ming le liang te hi tu emo zok chu jian an ni ka zong chuak don ti in a hril reporter chuan insurance agent chu a thi ti le a do kana memory card chu a bo thu awa hria anu pui chu alo trap hei hi tu emo thil ti ani ati yo pa lo langin ama chu memory card rutu chu alo ni uluk takin video footage chu alo en lelama ania po chu asoa alo che hit le star zong te aya chungnung chu atum yo tan po chona na satakani an reality show
at iyo elpui chu atum iyo chu an zirtir tu ang nilovin amhelma ang main aen ania chu star lian tak ani to awangin adu ang le thilphut te chu an hial ngam lo an live performance nei hun tura po ahla chu player zai pui adu UG chuan fair lo ati hle ma se Mr Park chuan a video nen chuan aron vo le UG po chu angoi angai ta ti chuan po na athin rim awa hritha liang chuan lo mu in bank dai turin a hril yo po chu a hrok check up turin avakal ma se doctor chuan a that vek thu le aril run stage angam lo awanga zai theilo mai ani ti alo hril UG chu liang laka athin rim hle a chan chu ania tan advantage om chu ti top atum lo wang ani inchunga hroi chovin jian ani lo ti a hril a chan chu jian chu midoi zep ani ngai lo liang chuan video chu alo editin yo le UG te an zai chuan an o chu a in ang hle mi pakhat o pani nei ang mai ani ti chuan UG chu zain yo chuan alo phun pui mai ani ti amu chuak so zo a chuan director chu anat awangin liang chu so kai hroi turin ati yo po so nei na tura aron thleng chuti lai tak chuan ania po chu aron thleng ve bok yo chuan UG ako audition nei ni chuan UG chu bolo se chu enia ain than ani don ti a hril a chan chu a o chu anal dei zok ani chu thu a hriat chuan ania chuan UG chu a hot a hle ania chuan UG chu a vo zui ma se liang chuan ron mu in a chan an panhia meeting atel tur chuan aron ti UG chuan hrechuakin clear kara chuan ramsa ama tu chu atan tira chutiang chi chu ania po chu ama chan don ni room a chuan liang chuan an vai ma chuan a hla playa lo sakpui chu ati theilo wang ti asoi yo po chu ama o nilovin UG o vek ani thu asoi ania po chu thinrimin an so chu aban san ti asoi ve yo chuan athuruk chu puanzar ani ang ti alau hle seijem po chuan ania in an so a chu asan chuan a chiat pha don ani alo ti ve ma se liang chuan tu po he so an du dana kaltir tum chu puanzar ani ang ati seijen chuan thunei na anei don lo ti a hrethiam liang chuan an panhi in an zai ve ang ati yo chuan UG in a phassan anga adin mun alwa mai alau ma se UG chuan chutiang mi ani lo thu in alo chang a hnuah chuan stelix chuan aron chei ania chu superstar ang main an chei UG po anal hle lelama ming pon ani na diktak chu apathar Mr Lee ne na tang alo hreve bok anu nen ein ton dan te chu hrilin ani na athak du thu le chutiang chau chuan apa chu an tlan san thei thu a hril Mr Lee chuan chutir ngot chuan atlan san thei lo tur thu le tlan san tak tak tur chuan midang anga anun angai thu a hril apa in asoi sak thin na awang chuan anu chu a ke bai pha hial Mr Lee yan a hriat chuan a khongai hle tuna tang chuan ke en kol to ang che ati chumi hun lai chuan chung ko member pali te chu chin hriat lovin an bo a hnuah chuan chumi te ni na chula in nun thar an tan ti chuan thudik chu alang chuak ta ming chu jian ni lovin yang ani a unau pa liang chu jian ani thung ming chuan mak ati hle UG po chu a performance a that chuan mitam tak ma a in lan thei to don ani UG aron lan chuan anal em awang chuan hriat mai po har hle ania ve thung chu an so a chuan telve adu lo hle ma se an dan te chu zom angai si liang po chuan UG chu nal ati hle UG chuan an stage background chu ama de to a jenin video a siam sak a background nen a in ang ti a hrechuak ti chuan a so chu aron in tran ta ania chu fence anga em awangin vote na tangin olsam taka achak mai an ring yo ero in fence te chunga ngeidam adil ve thung a chan chu a o ama ani lo wang ani azai tu chu an hriat du chuan vote turin ati bok talent taktan pho chua du in achak chuan ama an phaulan tur thu asoi mi puiteril ru chu hriat chak takin asiam ti chuan an panhi chuan an in ti siak ta atopa chuan UG chuan hne na achangta ti chuan stage a ron langin nal takin aron zai anau pan laya aswang to ana chu reitak abe nu le maltaka ahun amhan nuwa a hlotling ve ta UG chuan liang chu ring helin a thian pa hne na clear car ti fain
an kal ngai em ti azot ani chuan o ti in alo chang ti chuan UG chuan liang in alo zong reng thin ani aring ta ti chuan ama hmuturin akal an pahnih chuan lo in bia in ming chuan engkim a hriat vek to thu a hril liang chuan an pa in an chhung ka thar chu ti chiat le mai a hlau apa po chuan jian bul thleng tur chuan UG kal tlanga ati angai ti alo in hrechuak bok UG omna chuan jian ron kal ve mai bei sein TV show omna pon lama alo om UG in amu chuan a hlau hle UG chuan ama awanga ron kal ani ringin mai chana azubia ifapa te omna chu ka hello ti a hril ma se jenapa chuan thup anei ti chu alo hrethiam vek jenapa chuan thlir kara ka omlai khan ka fapa pakhat chau kha an hria a engtin nge fapadang ka nei ti i hriat an omna po i hrenge yang ati UG chuan a hlo awangin a kalsan le in avatlen chuan yo chuan UG tan thilpek alo da message dongin a dream te chu ti hlotlin ani to ani aron ti ma se UG chuan aswang to na te chu ati hlotling to a larna le min thanna awanga rilru hre om taka om adu to lo thu in alo chang chu thu awang chuan yo chu alom lo hle UG star ani theinan ti in ani na te po a pho lang vek sia ma se unau panhi te chuan thil dang dei an ngei tua UG chu a ma sial wanga kalbo ani an ringlo ma se UG in a hriat lo chu tun laia chuan social media hian mimal nun tak tak anei tir theilo ti hi ani akal na pianga chuan a thla te chula in a omna chu a dar zel a omna chu an ron zong chuak tu dang ni lovin liang ani UG chuan kalbo san le atum ma se liang chuan lo dangin an ma ni ven himnan ani ti a hril an puitlin to thu le an in veng ve thei to ani ati bok liang chuan kwa in an ma ni wanga anun chu hlan to lo turin angen ming po chuan an panhi chuan ron mu in a thi hle a chan chu UG chu adu ve tho wang ani ti chuan hun liam to lo langin jian chu apa in a suisak mek lai chuan tu naming ni ta hian ron chanin alua hliam na tak atorpa ti chuan rei tak chung chu ni khor helova omin sol lama enkol turin an kalpui chuta chuan Mr. Lee chuan alo tanpui an pa ang mai alo enkolin aveng him thin hun pa nga ya le in liang chuan UG chu wang thuang deuh hian autograph alo deal a chan chu engtik nia emo chuan star lian tak alani arin wang ani UG chu anui ma se aril ru chu ala boi ru hle tuna chuan ming chu yang ti in kan soi tong yang chuan jian le UG te in kar chu engchi ange ani azot UG chu azak hle ma se jian chuan kan nau pan lai atang ka du to a tun thleng po kala du ti in alo chang UG chuan van nei in ti in alom hle ina avalet chuan yo in atan thilpek alo hnut chia ma se tun tum chu yo chu aril ru na hle in a local bo to UG chu company hrang hrang hne na tangin somna adong na sa hle a chan chu talent thatak anei wang ani tu man yo po an hre to heklo yo chuan a phone chu call thei loin a op mak anu chu damdoi ina Alzheimer natna nein a fanu chu star lani emo ala tireng UG po yo zong turin a local chuta sejian company a avalut ani chuan a company chu thopui turin alo som ma se UG chuan star ni tur chuan au pato ti soin chol adu ti ashil ma se sejian chuan alo pompui velem lo alar ma thil ni to lovin tuna chuan star ani thei to a alar na le talent anei chuan kum chu engma ani lo thu ashil jian po chu an thlir kar lama chuan letin apate a puina in thu a theder tir ti chuan apa chuan alo hriat pha don ani ma se apa chu fingtak strict box si ani awang chuan thlerkara chuan akal du hau lo sola om tura ti in ama nge in aron zon chu tur thu a hril atong kam chu hlo omin a thin rim ti po a hriat hle le lama UG po chuan yo alo call le ma se anu in alo la anu chu Alzheimer na ane ewang chuan afanu chu star emo lati rengin a kauna pianga akal tur thu alo hril nal taka in chein a wheelchair nen chuan yo in a kauna lama chuan awakal liang te in alo ni chuti lai tak chuan yo in anu chu aron call du lo hle ma se anu hmutur chuan akalangai yo chu aril ru ake chele UG chuan ngei dam di latum ma se angai thadu lo UG po chu midang ang tho ani ti in amma an man tangkai hnuah a thlo thla ani ati
jian po chu apa muturin avakal apa in alo mu chuan lom tak angin om ma se jian in thil a record ti a hriat chuan a mail chu a in thlak ngal vek thin rem takin a phone chu a ti chia sak ti chuan a fapa chu a soi sajui ma se jian chu lo in ring lokin phone dangin a record le apa hne na chuan nopang chak lo tak ani to lo thu hrilin an chung kwa ti buai atum le ani chuan a hming thatna a ti chiat vek tur thu in a vo zui a hnuah chuan an hriat chu alo nan a rui awanga step atanga tla angin a in soi ma se yang chuan a hliam chu che sualna wang ani lo ti a hrethiam yo po chuan a contract chu ti top alo du a mahuna a hlotling ani po in alak atang chuan ham thatna engma adon don lo thu a hril a chan chu ama in mi tu ematan a thei top chua in thil tam tak alo hlan to ma se phasan ani le si yo chuan sejian hena chuan an contract hui chu ti top arem ti thu le UG chulak lu a superstar ni thei tura cher chuak turin ati yang po chu athil chuya chuan ma sonin accident hlendan chungchang hriat theina tur chu alo mu chuak an video chu chiang taka enin thudik a hai chuak ta jenapa chuan khuailian chi chu insurance agent pa car chunga chuan da in chu mi awang chuan a accident pha ani ti an thra thei ta UG po chuan sejian company chu zom RMT ma se a ham thatna le star ni adu wang ni lovin yo neya oma tu man an thunun to lo nan ani an company a chuan Mr. Park nen chuan an in hmule chuti lai chuan yo le jian te po lo in hmu in jian chuan vur sur laia mi pano pang a hmu kha ani ti a hril yo chuan jian chu abo hlen to emo ti in a thu hriat chuan a thawng hle yang po chuan Mr. Lee chu ring helin aruka a chuak thin te chu a hreto chuti lai chuan jenapa po Mr. Lee te salona localin buina aron siam Mr. Lee po chuan thudik hrilin police hena a in peto ti soin an unaw le an nu ven himnan chung ko dangte ming manga an nun an mang ti a hril Mr. Lee an ina avalu chuan jenapa chu alo om jenapa chuan UG chu abai ti chuan yang chuan ron chanin in anin sual boita jen aron ho chuan a chung te chu damdoina an lo hruai to lelama police te po car che sual chu lo mu chuakin a chunga chung ko bo to te ruang chu alo om chumi awang chuan anin thup na chu a cheta vek an salon po ti top ni in an chung ko chuan khotlangin an hol he ma se UG chu angoi thei to lo mi pui te chu thudik tak hrelo chuan mi te chunga rin dan le thutluk na lo siam ringot lo turin ati an thil chui mek awang chuan yang le jian te po an hna tangin suspend an ni yo chuan UG chu film khur turin ati lotlin adu tak tak chuan jian le a chung kwa chu kalsan turin a hril jian chuan a thu soi chu alo hravek ti chuan chuak ngalin UG tan omna tur a bo saisak UG po chuan a bungrua te chu alo pek mek an mani kalsan chu kongom chuna angai chuti lai tak chuan jian a local UG chuan akal chuak lockdown ti hrilin jian chuan engma zona a zo lo yo in a thil hril chu a hriat vek to wang ani ti chuan a bungrua te chu kengin a omna tur alo ruam han sakna chuan a hruai jian chuan thlir kar atanga ilo let khan he in hi itan ka lei to a ma se yang khan kan ina a om tir si cha tuna chuan thlamuang takin heta hian omin I dream te chu I chun zom thei to ang ati UG chuan akal sanawang chuan hre om ati hle ma se jian chuan in thiam lo tur le a dream te zui zelin top san lo turin a fui a hnuah chuan thu darin se jian chuan yo chu diklo taka a company chu sak tu mangin alo the dar hemi awang hian yo chu press conference nei tura ti ani conference a chuan yo chuan thudik soin diklo takin a min thanna te chu nei let atum thu le ama o manglova midang o manga azai thin thu te a soi chuak mipui te chuan an soi sel na sa hle ma se UG chu yo lama tangtlatin thudik fam kim an hriat lo chuan yo chu an soi sel mei tur ani lo ati yo support na wang chuan mak ante hle jian po chuan UG chu arukin anin hluya alet le ti awamu a chan chu UG chu anin thara chuan a thaw piklat ani jian chuan engte khuna po ilo le theiania ti in a hril UG po chuan aril ruput mang chu thup thei to lovin jian chu adu rang thu a hril engpo thleng se alama atang tlat don ani ti le an chung kwa chuan boina tok ma se
atran pui zel don ani ati courtroom a chuan Mr. Lee le anupui te chu an lo om jena pa po alo thleng ve anupui nen chuan anin thenna engma a om lo thu le a fapa te pahnih po chu ata an la ni thu aron soi ma se prosecutor chuan pa te chuan an fapa te an soi satur ani lo an veng him tur zawk ani ati prosecutor chuan Mr. Lee le Mr. Yang te chu khai khinin pakhat chuan thinrim na le huat na in a fa te a en kola pakhat chuan mangai na le duat na in a en kol ve thung chuti lai tak chuan insurance agent car che sual awanga ni khorhelova ompo aron har chuak vele theita ti chuan an khesa chuan Mr. Lee te chu chakin tuna chuan an nun chu an ma ni ni na nge yin thlamuang takin an mang thei to don ani chu thu a hriat chuan UG po alim hle jian muturin akal ngal anin kwa a in fop zui bok Mr. Lee le yang te po lim takin an nun thar nei tur lom nan kek lei turin an chuak ma se an kalna chuan Mr. Yang chu mu in a thin rim hle chemte alo keng bok ti chuan Mr. Lee chu avit Mr. Lee chu leya tu sopin adin mun a thalo hle an chung chuan damdoina an hruai ngal lelama Mr. Yang po chu alo in ti hlum thil mak tak thlengin Mr. Lee chu aron tha chho vele zel yo po chu a contract ti top ni to in ma se share chu ala nei ve the sejen chuan engle khama ala sign lo yo hna chuan UG la in top a thleng the ani chuan ko company share zong zong hi in yang ati ka din hmun atang ka in nuk dok ang ati bok ma se a hlo cham chuan yo chuan engkim a chan vekang ati ti chuan UG hla chu release anita a hla chu a hit le reilo te a hlar tak ani chho tlem ma son zelin UG chuan chu tiang hlo tlin na chu ala chan ngai lo awangin a hlim hle ti chuan live in a perform ta a hla te chu number 1 a omin album te chuan sales record a khum vek ani mun lian tak tak a te zain alar hle star lian tak ani hnuah po UG chu in ngai tlom tak ala ni zel pa ngai taka nun mangin jian te chung kwanen chuan khosa hoin hlim takin an om ta ani a top ta